Aming po hi atluk pui chu ram sahlim ti na ani a mitam zok chuan crocodile hunter ti in an hri thung nga sang tu le hmangai tuanga em maya khovel puma ane ni hun lo taka thina chu an tua hluk nge mai mitam tak chuan ram sahau hi hmunom te kan ti in ma se an bul onvel chu kan du kher lawang chen kha chuan an hlau lem lawa chung ho tan chuan ram se en kolvel chu ti chi takani chu tiang mi pakhat Steve Irwin hi oma Awle chu pela video te po TV a chuak thina wildlife expert ani a environmentalist ani boka chu mai ni lovin nature conservation lama aum bokani zookeeper po alo ni vele se bokani adam hun chung tam tak kha ram sahau bula mang thina apa boppo kha wildlife expert ani a vakchi le tleng chi te le amphibians tuile khomwala chen chi lamte atui chil hle a anolin po wildlife rehabilitator ani he Steve te lai po hian Queensland Reptile Fauna Park an lo om ship to ani Awle crocodile hi angai na em maya ate lai chang midang dai tak hi ani shima kumruk ani in python 12 foot la chu pek ani a kumkwa ani in Awle hawa en kol chan der to a iswal pui po ani deu chok he ani alo len le deu chuan aina sign chana han la le tak taka Queensland East Coast Crocodile Management Program a po volunteer na thoka Awle hi zala yan ne ni kumsang khat zakwa somkwa pakhat khan parchu amane en kolta a kumsang khat zakwa somkwa paret khan Australia Zoo ti na thak ta he bokani September nili sani paruka chuan angai te bukin TV inlan tuin en bua se vele chanta a kumsomli pali lo ni veta a TV a kumsom chung chu experience lo nei ve tareng mai the crocodile hunter chu alarna ania atna chu nuamati ema anupui terinen chuan anin kom ngai nanin mil hle a fa pani aneya kumriat mi bindi le kumni mi robert te ani chuan le September nili a chuan Barner Reef an kala documentary shoot tu mani a Steve chu phur to hle maya a best friend producer ni bok John po chuan a choi om ve a ma se angai cha zan lo ni om takani an shooting ni thlen ma kar thuma chuan John chuan Discovery Channel te bula chuan chhul mai dila ma se poisa tam tak an sen to awangin chhul the ni to lova anti ngei chu angai ni an video shoot na tur chu a theng angin an han en fela shedun viak ma sela anti nge ngai tlat Monday singa chuan Steve le John te chu ma taka anin kai thawa nan chen ma chuan pani chuan hun te chuan mangdun ma sate te a anuwa chuan longa te chuan an suang ta a krokwan ti ani nge thingpu in pa te chuan an han ti a him takin an omani shooting na hunan thlen chuan du ain tui chu alo film kak lova khwala chu athiang box si lo chuwang chuan shoot hun chu son an tum ta a nga mai chu than ti tlang ta ani ma se Steve chuan nga mai ai chuan thil ruwa man sa lo ne ya afunu tan video han lak vel chu du ta tat mai Discovery Kids wildlife show afanu bindi presenter tur tan chuan ngai tuan chetak mai ne ani Steve chuan a cameraman Justin chu camera la a dive pui tuina soma snorkeling thiam lo ni lem lova an lut zela stingray tam takan hmu a stingray te hi hlaom an ni lem lova hlaom an hmu emo an shat chuan an biruin an tlan se mai thina ni mishing te hi an bezen zen ngai lawani short tail stingray an hmu a fit juklet chan via se ani a an lom kher mai video te chuan an han la a Steve chuan afanu TV show ta na video han lak zuai chu adule tatlat maya Steve chuan afanu video tan chuan tam tak lak adule tatlat mai Awle bula tal tam mani buka Steve chuan hlawanei vak lawani
mase thil maktak hlaum taka thleng ta stingray pakhat chuan Steve chu a awma chuan na takin a hliama Justin a cameraman chuan lo record ringa Steve chu a hlau thongin a awa buaina a tok ani ti a insta alunga chhuntlang ani ti in a soya mase chu ai chuan a lo na sa ani Justin chuan inches ni vela zaw a awm hliam chu a phu ve a tisina chuak na sa em meya crew member ho te chu rang takin an lo la chuaka crew member ho te chuan rang takin an lo la chuak ngala Justin chu a hlau thong kher mai crocodile hunter ifa te tani nuna langai nia ti tin han awa Steve chuan a chian te en chung chuan theile theilowin ka thime kani ti in a soya CPR te an han ti ngala mase omzia omtalo chutian omlai zung zung video po chu record ve kani a paramedic sawan lo thlen po chuan omzia omtalawani chan he ani to lo a hliam kha alo na tak zitani an video chu tun thlengin ti chho ani talawa anupui terile afate pani chu Tasmania a chipan nei lai takani a Steve manager chuan thulung chet thlak tak mai chu a shilta a Australia zone thlen chuan media tam tak le pangpar tam tak chuan an lo hmuaka chutianga taman han hmu chuan makanti kher mai report chuan pasal danga nei zui le ta chuang lawa afate chu atul puya afate chu an lo len chho zel chuan zookeeper an ni a conservationist po an ni a apa Stephen a chuan the dana ngei tuin oman tuma a chuan ngei borin om 2 Steve an sharing to do nani showman ang mai ni rawin conservationist le wildlife lover angin ma a nature leilung thil apoi mona a soido ta thlengin thei hilani to ngai lawang